PASALTHA LIANZAVUNGA then somna ziak tu Muantea Khiangte bilan lal ina thlen chho chuan an lo en hau loma lal lei ka sanga a thian te chu lo thuin kungi le lal fanu chun lo kom hlimani kungi chuan bila hin tluk hau lawania azan riam bar kham kha chuaka veng mong lama pan lai ka mu chiang khop mai an ti chun nui dar dara an kianga chun mong ron hungin bila chuana on thian khara tlangwal ve na fam chun nula te kan rim veng chu an tia chingi chuan oi bila zanina kungin an kan lai ta don che kho an ti chun nui haka bila la chu lo zam lo na samai in thu le ka del silvek chawanga ni mai lom an tia lian kungi hi nula tong du tak mai leiting zet zot an khon nula zinga polang sar pol takania kungi chuan bila hi ni la vui zo lova thianu ka zu ho puyange o bila takin ilolan hun ka lo nga ka tin anin lampan chuan an ti tha kungi chuan bila zawi chuan lo betha chem an ti chuan za thelo na zong nen kan tong taka anu point min holo khop mai an tia kungi chuan oi izak thelo maya atile sia bila chuan ngoite hei itlon tlai thain I om bor te la hi korio maya zanin chu karon zen mai thei chenia an ti chu kungi chuan ingam lo turi soi chu lo te heti ringot thi chuan pupola na sai mai tur chenia an tia bila chuan lo ngai ta ro I hre khopang tinan nui dun kar mai kungi hian bila hi ngai na ema mawala ka mit meyan nei thin ma se anila hiana hoi der mai silo bila hi lanaw de ma se athin lung chuana ye lo ti pom hia thunga inan thlen chuana lo thim riap mai kunginu le pa chun mu to ti chianga meite nunin mutbu chu wala mut puante siam sang nu chuan bila hote leika sang la mai ti tiang mutala chu lo mai tin leika sang lama chuan an ti ta Zingko var chuan chingi chon ron aular larin kungi poran tho chuaka tui fim chu turin tui khurlama chuan an liama kungi chuan oi laltrian engkim hi danglam zota an ti deuh ngota chingi chuan engkonga mo alo ti ha oi abulan trandan poka thiam lo bila hi an ti rengota chingi chuan kalau lau ruk le karin sa chiani ni zanain ho dun kha ka thiam vekalom alo tia kungi chuan ni nang talini hriat lo chuan kaw manuam thelo amak po kain ti zoka tiang em hian kalo ngai nang ti po ka ring phak lo ama po hian min ngai na veya amai ro chu tum lo deuh main hum sual kan dai ni an ti chuan chingi chuan thianu mangai nei chu magasin ka hre thiam lutuk chenia ma se film khuro bila zong alanaw de usia hetia kan fiamang em anau pangchia chu ni to big lo an tia kungi chuan kan panhin kara chuan engma harsat naam lova ma se lo ruak lo taila ka chungte neng tin ngen ngayang chu ka ngai tu ngai an tia chingi chuan mangang reng su engki matluang pur mayang keipo uvunganen kanin kar thu hi ka chungte ka hril mia mai sin ma ka lo la donia alo ti fel le maya tuk chuan bar khama chuan lal ina rowan rela LIANZAVUNGA chuan engpo ni se kanaw tenen atho khan nan rol ralin kan che photanga lalpa I PASALTHA te hi in rol lo se ka du an ning khong kan wachi nanga an thin lunga hlau na kan phum ma saturani kan hlau lo ji hria sela naktu vartiana kan chuakang an ti chuan lal chuan nangni ain kongchin kan beldona ka PASALTHA zare pa hi kaltel vero se alo tia zare pa chuan ni kan lal soyang khan nangni ain ramchin kan chianga engma phei chu ni lo maila kongko mu tua karon tangange an tia LIANZAVUNGA chuan athat na sat chu atho khan nan bila chinga
ai ku nga le za thua man min zui se abak chuan khuain lo veng don nia tu ma di man ngai lo tun hi kan theina lan chuana hun turani a tul ta ni le an buzol thlein kan lu chu maing chu lo lama fe ta po kan film khurangai dona rol rala kan che kan lo let le ma ngein thlasik lo thleng tur kan in rin lok nan thing tu po am takin lo phurula a chan chu leido nei kan nia a tul to pa lo chuan aram lama liam hi arem to don lo nia an ti dap dapa lal chuan engpo ni se hei kan buai na hi anamai lo riau maya van chong lal hian min ngam sal sal boka ke ni ai ma chuan in lama an ril run seng na sign karing dam takin lo let leula lo ting rol riat kan lo bei senge zan lampo kan tlangwal te thlengin an mut a mangai dona mut kham lo ral bei zong thil ti mi ni ngai lo alo tia LIANZAVUNGA chuan lalpa nakina imi te himnan tlangwal hovin araldan kon chaka tlang zola son bok te lo kho sela kan chin tureng ma chiang si lo an ti chuan lal chuan rot na thata kani chu alo ti vele maya van chonglal ina thung chuan PASALTHA rualin ro puan rela lal chuan hei mual zola ka kalunga oilo hle mai ti chin hretlanga kan lo ta nei ve dar mual so kan lakir nge turani a tulani le ka u naw lal za chunga PASALTHA te po kan pun moyang an tia PASALTHA lian ngora chuan ngoi te lalpa pun kheran ngain ka shelove an laka kan thang tlo mai ni ke ni ai kho te zo kan nia anin rin ma valu chua mai kha fin thla kani alo tia midang po chuan pun ri lo than tia lal chuan chuti ni le ni thum chungin buat sainan mangila rol ralin che mai teu an tia kol te chuan lalpa mual zolalin a PASALTHA polaya tilung oilova lalza chunga iunau pa beldai tosin ani hian ramchin a chiang dona kan thlem lung oi thei main karing an ti chuan lal chuan nui sukin mual zol khuaso lu khana tlema kan tan po che to ol sam lovang polai chu kalo thlem lung oi nge naktu vartiana fa te tlangwal panga hruain ka unau pa khuwa chu in va pan don nia polai chu thri le dar ka pek tur thu va tiamula ron them chu ram tum teu tin an ro rel chu an du tok ta zing khuwa var chuan fa te le nau te chu lal za chunga kholam pan chuan an kal nal nala kara zan ten rian nu chuan tlai ni ne ma khuan lu ta lalin chuan dai lu chuan lal le a PASALTHA te pahni ai thanga le ngur bonga te chuan zu lo khonin ti tin lo vor lai mai chutia khol PASALTHA fa te le anau te melan mu ta ka chuan lal chuan e khai kanau thang chung nunga PASALTHA te la nireng chau chuan in pangte damamo kanau te chung kwa chun damem alo ti hluta fa te chuan kan dam thae i khuwa chu hei lalpa aro pui hle mai kan tlo lo na po rei ta an ti vea lal chuan engpo ni se khoilam thli chen nge ron chem lu cheule poi hai te om nge ni lo ti vatin fa te chuan nia mual zolal le kan lal hian in rem na thun thlunga chu mual zolal hian a bo cheta sia trioral suk te poi hovin kan lo ta nei ve dar mual so kutan lo thla ka khothar kai nan lo mang mi maya chu kan lal chuan a du lo ema leidawa kan rin lu ta ni tin an thu bul chuan soya lal chuan ani tak chu mole kanau chuan eng thu nge ron pai pon cheule an ti lea i ro puina bela ron pem ta PASALTHA polaya khan mual zoram wal chin hi keini ai chuan a beldona rol rala kan chen na konga min pui thei kan bei se ni kan lal point lo mana thi le dar pe ka tiama an tia lal chuan ani tak chu mole kanau in harsat na to chuan ka pui nge ngai don ani chu lo lu ngai reng su se kanum chu wat don nia pem PASALTHA polai le ka fa pa za he ma te hi ngal ro mual la man liam ria an lo thleng har lo tura ka ngai an tia lal kiang among hung lal ai man zaron PASALTHA huai sen ai thanga chuan
khoi nge liapite thingphur po chu an lo ho don tonga in lama ka lo zuk omange lalpa in rel ang kha ka pomania tia thoka ngin lalin chu chua sana in lampan ai ma chuan tlangwal huaisen le chak tak kum kha le chen alo shual to manzi ka tein lam chu apan ta zoka manzi ka te tuala thlen chuan thinglo ek mekin oho uai thang lohoro tina thing e lai chol meu chuan alo belum lama ai thanga chuan mongten hungin vaibel ten paka zika van chonglal pasaltha fa te le nauten ron langa an piaral mualzol tenen an kar thu chiani ome van chonglal so kanlal chang che hi nia kanlal chuan pui nge tum dona mualzol lal chuan chakpoi sukte ho tan dar mual so lo sa tha ka ni ome kanlal te hian an la sheve hau lo maya tum khat chu fen ngo no phutalal na khuwa ka han kal tum khan sukte le fa nai ho in kar chu a chele maya an ni ai khote jok sukte ho win an tukzal der mai ni fa nai ho kha fen ngo ho win an la pui jok nge ngea chu ta tanga kumaliam nu chuan sukte ho chuan run an tok thut maya an dar zo ta ni an ma ni point kho ran din em to lovin mani se muala an trai dar zo ta chu bak chu ria zui po ka nei bik lo an ti chuan manzi ka chuan uai thang enge min hrili tum bera alo tia ai thanga chuan nia nang hi kamirin berinia mualzo lalso lal huaisen lutuga ni lo ba ka pasal tha huaisen tian soifak turpo nei lova van chong ho ai point an te jok fe nge ngea engwanga van chong pasal tha te hian kan puina ron dila tharon se ngen ni ti hi kangai tuani an ti chuan manzi ka chuan ani chuan uai thang dar muala khodin pasal tha ten hlovanga ni lo mo alo tia ai thanga chuan chu ka ring dewani mualzoram valchin dar mualso aram chang thazet mai nia amhun aramin aboruak ponuama chulai bo chat tu chu minamai chu ni lo topang sukte ho chuan hruai tu thatak an nei ti po chianga kanlal hian a pui ngei don sia kele nang po hi van chong kholam pan turin kan tel ngei karing hei tharal lamani towa kanlal hian van chong kholam hi min pan tir ngei don manjik thil pakhat pem pasal tha polai hi kamirin zong ani lawania ami ziale hoi hereng mai hi aduam ti la chiang an ti sar chuan manzi ka chuan keipo karin zong ani lo kanlal la hian adu sak em mai le ngala tholo ka salir top mai hi ne ka du ni alo ti rum al maya ai thanga chuan kantan nok sakina kho salem lova heti lei do lag ringot thi thil diga ke chuan ka ngai lo mual zo lal so an soi manga lal tha le do thei tak mai nia a khole tuite point an chuang hle nge ngea zanin hian mual zol khalam kan pan do nem ni engkim thu chiang hriat ka chak na hian min tur na te mai nia vom tlak muala kan liamanga mual zol khuwa thleng tur hian nitam kala ngai lowang an ti chuan manzi ka chuan a poi hleine ma se kan film khur deuh chu ngayang savazan ri kan ve don kan ti mai nga nitlak muala chuang chuakin triau lui hi a chho zong in zo taila ti chuan kan thleng ma zo kang alo tia ai thanga chuan irot na chu ka pome zanri bar ma de wila u naw mel hai vela kan chu donia hei hi kan pan hi thuruk ni ro se tin in lam chu pana polaele an lalfa pa po hlotling takin khuan ron lu ta anaw tenen chuan sanghal lianzet main ron zon hoa lal tuala chuan an keu dotin an chan ngala an chan zo chuan lalin chung lama la lutin ha zu ten lo zu ka fa te lo kal chan chuan soin polae chuan mual zo lal ka pem san chan ponia sodar mual so an ni suk te ho che na tan ka ui ngang maya ma se kan lal hian a khongaya kuta thlak tir tlat maya an ni chua mai chu thil har sa ni love kol kil theng rok point kan theng chu an tia fa te chuan nia nang polai ramchin reberinia I hovin rol ralin kan cheyang chu kan lalin thi le dar pek che tiama
an ti chuan polai chu nui vur mai ka thu angai nom don phot chuan kan hnial lo ve kan lal hin remati bok chuan hei thla poral lamani towa han ral fel lo se thange alo ti ol sam maya lal chuan nangma chau chuan ni lo ve ka pasal tha ngur bonga ai thanga zakuala le katlangwal huisen manzi ga poin an zuyang che alo tia polai hlau lo le lutuk chuan lalpa darmo lo tu te so sukte ho an nia aralin an kuan ru na wanga trai dar an sahim na zonga tlan chia ten nia chuti vakan bei tham pon ni lo ve ka thian te chu lo ol mai ro se an tia lal chuan kanawin buina to ka achin fel na chu ka ko watlani pakhat talin zui don chenia alati shama polai chuan ani chuan engama soi fel ngai thila lalfa panen hen kan kalange alo tia heti lai hian lianzavunga te po van chongram wal chung chun ron dai tran towa thoman dim em mai le ngal muang changa kalin khothim ma ngeya van chongram wal chung in kulman chun doni kham ko wa niang nu chiain triau lui tui luang ri pon hre thei towa an piang adur cha tak lam chu panin alandana chuan chulai vel chu tu manan tlo po vak ngai lawani mel lianzavunga chuan tuna chuan van chongram wal kan thleng towa solai mun rema son jan ria kan bua sai don nia an ti chuan anaw te chun che sanga uzare panen hian in chetla kan lo thlirange an ti chuan an che phur sot mai zan rian bar kham chuan zare pa chuan ti hian kan chho kalanga nakin zela kan ta na la tangkai dona wangin ni ma sang lo boka kongpo kan sa chop mai chu naw teu me cher kha pani vel chi ula ma kan hruenge tinan in peita me cher pani nen man mo lo chuan kong chun sa chopa zare pa chun chok diatin reilo te atlang zol an chuang chuaka zare pa chuan heta tang hian khuwa chu hlutuk tolova lungli lui kan po thlanga chu ta tang chuan zal deuh hlekin an thlo ma kan thleng theang kan chaw tlang deuh towa ta hian zan kan tum toi phot mai don nia tinan chol ta reilo te a chuan an mu hil bor mai heti lai hian lungli lui kama zo mun pasal tha pani ai thangale manji ga po meina lo te chemin an ti ve bala jingkho war chuan tuk thuan ten buat sain anin pei fel chuan an bara chumi nu chuan vaibel beng kha zuk chung velan cholein kong tum chun pota van chong kholam pan chuan an kaltanal nala chuti anga engemaw chen an kal nu chuan an mani to zonga thom om chun hretatlat mai lianzavunga chuan tihian kalowin lananga nangnin changle thanga hen lo changteu tinan in sem dar ngala thom poron nai zelin kongtum zo te chu thlamuang takinan tia koi khataron chuang chu le chia ti chuan an ma tlang wala upalo tak lian thazet mailo ding chun muwa lianzavunga chuan khai van chong khu le tui niang mo an tia ai thanga chuan zong hun lal za chunga khuwa kan nie tina lo changa ani chuan kan chian du tui niang mo an ti le deuh tong chuan ai thanga chuan ngoi te tlangwal I chengrang ko mor khan leilam bi se ka van duem ral ni la chu kan thom point hre top nang alo ti ve tlat maya lianzavunga chuan a chengrang chun lek hniamin helai ram hi engwanga ron paltlang ngei ni nauteu lo chu ro le an tia ai thanga chuan mulzol pasaltha zare pa melan mu chuan khai zarep kanin mulo na reita hle mai an tia zare pa chuan engpo ni se ai thang leido kan ni ti chu kanin hailawang chumo vunga van chonglal u naw pa khuale tuiten ni an titlang deuh ronga ai thanga chuan chu wang tak in lal mutura ke ron pen kan nia van chonglalin kan puina ron dila a pasal tha ten kan khuaron dai lutin tian kanaw nen tu ma hriat lovin karon kaltani kan tan hnok sakin in khosangai lova
ke ni lampo intan hok sakin kanom ngai lo dar mual lo tu sukte ho wanga buaina hi chuang nin ka ria chanom lova lei do la khi ke ni hian kan du ve lo ani in lal la kalung oilo polai point kan lalaron bela anti chuan zare pa chuan in lal chuan kan lam hoin ral thu malek don ti na niang mo antia ai thanga chuan chu atum dan chu ni lom tuna dar mual in beng belte so chuan tu mani anti chuan lianzavunga chu lo nui hakin chu ti ni chuan thi sen luang don ti na ni chu min chua chuan tum chin te se aru no chua ka kan tiang chu alo tingal ngala ai thanga chuan chua cheu chu an tum ber turani chumi ma chuan mual zol khuwa so run masak an tum karing van chong lalin polai ron purin thile dar pek po tiam nge mual zol ram wal so ani na chiang ber tin van chong lal chuan ron thlemani a thlem lung oi ngei po karinga an ti le chuan lianzavunga chuan PASALTHA solai dar mual so kan chen na nia ke ni point mual zolal kan puidona angam fa chulo hnai ro se a til tam jok po niula kan tin ther tiat po hen kan hlau lo cheu tuna hen let leula van chong khuwa chu kan ngai sadona chumi zo in kholam kan ron panang dar mual kan luwa wanga min do dal tu te kan dim don reng lo in lal po kan dim chu lawang ke ni suk te ho hian dam hi kan thalel te chiam lawania kan dai china piang hi kan ramani mai kan thlen chin hi kan zan tum toina ni le boka tuna chuan kan mel ma ni maula thata ka kanin then hi thae anti char chuan ai thanga chuan ama PASALTHA chu uluk zet thian lo ena in lam panaral thum lekte chawin tuaro se midang pun belze lawila chute lo chin top na ni nai ni mai alo ti ve saka an nung lama tang chuan bila chuan ngoite PASALTHA i tong huai deuh lo mo kananin mal thur don em ni tin in kuang kwa than hian ron ding chuaka ai thanga te po chuan chu tlangwala no pangtak pian dik zet main hlau hau lo mit mengaron putta ka chuan makti tak chuan an ena lianzavunga la chuan bila thazati re na turlam kan pan hi in sum hi thangae an ni nen hi chuan thatakin kanin thenang alo ti maya bila chuan engma soi to lo zare pa chuan ai thang tuna khan le ro kan khot lai mai ni antia lianzavunga po chuan uzare an thangin thang te se tiru ikalangu tinan kalpela an kalyam nu chuan ai thanga te chun thu cholin manji kha ni don kha sukte PASALTHA chu anaute mit meng khai lo chi kem mi huai sen mit mengani khatiang zat lekin van chong khu ngai sakan tumani chuan kan lalpo hian ti sual chiang khopang hote mualzol khu chulu kher po ngai ka tilo ilet wattiang tin man mo tak chuan an let le ta lianzavunga te po kal zelin an piara la chengrang au thom chun ria man mo taka chengrang thom lo chuana chu panin phim khur nei ro chun lo chuang lo van chong tlangwal pali hian zuk chalan lo kap chunin lim takan saka an bel chian lai chuan lianzavunga chuan anau te sem darin an hualta chuta le lianzavunga chuan chelek su tinaron tin tamaya chutia chip zel ho melan mu taka chuan an ding hal chot mai van chong PASALTHA zahlira chuan engwang phiang senin nge miron ti boya nangni chip zel mai kan hlau lo cheu ati lai chuan anau te zingami pakhat chuan asilai chun bana ai ku nga silai chu puak dotin van chong tlangwal chu hlom nok mai ake khong datin reilo te azalta lianzavunga chuan kan hlom zia chin la hreduem an tilet ngata zahlira chuan thisen min chuama samo kan poina satakin in tokani tunga in malbea min chau aron tia chu vele bila churon zuang chuak tharin keima hian le tina kol nam churon lek ngala zahlira chuan nau pang le i vulai toy deuh don ani kha
tia engdang soi to lo chuan anin ve ngala bilan virazok chu arang khermai zalira chu to rok oroka lungrap pialin sirlama chuna tlua ma se bila chuan bo zui du lovin pasaltha thota chele tin lo nga ka zalira chuan thin rim takan bo le tin a fim khur to lo dewani bila zong khale chen vunga kai hruai na chu aron langta zalira na ron bo chi ti chuan ading lama pernal pa hian akol na malo vaya mi ring na tur teri churon chuaka zalira tu khum chu kak duain leya chuan a thing thin hok mai chu bila chuan an pan na in a chem chun pirson saka tim na nei hau lo chuan a hroka chuan a zaita van chong tlangwal pahnih te chu hlau ta zun an che thot mai an chak pikar tang chuan zomun pasaltha pahnih chuan an lo en renga manzi ka chuan ngoite khutiang tak khuan mi hring hi lo cher ran theini mo an thanala moi khopang le alo ti sara ai thanga chuan nia duai chuan thi senanga ma ni akut pahnih ku mang thiam ve le ngala mi hlau om tak chu ni alo ti vea bila chuan a bengan hle sakin tlangwal pahnih khurdar darlam chun pana chu mi te chuan en point ngam lovin an lo ip choya an nun na zuwa tur chuan an dilani bila po chuan an tin uai na asa talem lo lianzavunga lam chun hoin ani chuan nia bila tikhan thu pela chu mai ro ati ta ka chuan bila chuan ani chuan hei in sa hi in thei tok zon ho ula in lal hne na ti hian in soidon nia dar muala in beng belte so chuti maya chua chin ni lo thlading lama arsilan huna ikhuain ron halang tinin lo shildon nia an ti chuan tlangwal pahnih te chuan chutian nun nan zuwa sakawang chuan an lom em maya pakhat jok chuan ngoite pasaltha kan sa hi khua kan thlen pui zo don si lo ti hian in sa ni mai tin bakleng chuan an tlan hota lianzavunga nau chinga chuan tulpik lam thirin a chengrang chu tin kota khalai tom sen reng lo khan in kholam pan to ro chuti lo chu ka kap don chewania an ti ta ka chuan ai thanga te pahnih po an mengko mai thoman dim te reng nen eng tin ngen ron hriat thei zong ni chuta zong in lan lo theini ta si lova ai thanga chuan pasaltha kan kal do ne dam takin ule tin an kholam pan chuan an ni po an kal ve ta van chong tlangwal pahnih tela chu hlau ta wangin ha pon hremeu lowani nitla rual vel chuan kot chuan in pal thlenga an tho huam mai pakhat jok chuan khatiang mi hring te hrep nena in do ai chuan pe mai po ka thlang jok an tia a thian pa chuan ama kani kan mit ngein kan hmuwa khatiang taka mi hring tuan tha ma chon ai kha chuan a bilinga balanga khuwa chua san po ka du zo tiro lalin pan potang tin lal tu alan thlen chuan in chung lu chuan an dila pasaltha lian ngora le lian chu ma po lal ina chuan an lo oma chutian tlangwal pahnih hlau thong mel taka lo kalten hmu chuan eng thu ngen ron thlen don le an lo tia tlangwal pakhat chuan lalpa uza hlira le ro chu kan chan lungli lui chaka zuk chal kan ka pa sukte ho lo langin an rol thar pian ro dik zet mai le uza hlira nin ma chona sukte rol thar chuan olsam takina lulak sakani an ti chu lalin chungom te chun ri hak mai lal chuan tuna chuan kanin do tak ta ke ni ain che dan thom ha sa jok ti na ni mo an ruang hlom turin ngora tlangwalo khan khom teu an tia lian ngora te po chuang halin anin siam soka tlangwal som ni vel nen lungli luilam chun pana lianzavunga te po chuan anau te chu zan ria bar puin zuk chal sa chuan du tok an chana tlema hun rem deuh lai te chuan thuk ruin anau te chu sem dar zung mai khuala chu thim ruai ani towa meicher pon chingam tolo ruang pahnih in serialan da chu mel karin van chong pasal tha te lo lan hun chun nga kani
leng len ar khuan vela chuan an chak dewa tanga meicher pali ngot main ruang laman ron pan chun hmuwa lianzavunga chuan milo ngai changula khaile ka ti vele kan kap donia a ti mia maya meicher eng polo hnai zelin lian ngora chuan maron hruaya ruang om nan thlen chuan an ding kual thap mai an mela chuan an thin rim hle ti po chianga lian ngora chuan eng po ni se hlang ten buai puila kan mel ho chuinin sa seng dai to dona chuwang chuan tian kanin zon ho phot mai donia meicher te kan chit bel teu khai tin amit chuan kil tinan mel kual pa chuti lai chuan an pia dewa tang hian orola ron chuaka kil tin mai tang chuan chengrang ron out tuar mai lian ngora chu ka po chon lo chuan a let topa a thingal der mai ni ngen mudong ve lo te chu huai sen big vak hek lo le an tlan dar zo ta an mei cher ken te chun pai dar boka mi pariat zet chun tlungman ani tuna chuan van chung pasal tha te chuan hek ta hle mai chong mugani se liam pui tuarin in lama toma van chung lalina rin tla ka ngai te chu a fa pa le fa te chau an ni towa thomare dak nu chuan phim khur takin an tom na tangin an chuaka van chung pasal tha te pani chengrang chu khomin an bengan hle sang nu chuan lianzavunga chuan tikhan kan hlo zia chun chiang tong chu kholama le photila tuna tan chun kan du to riang bila soyang khan thading lama arsilan huna van chung khuwa chu kan suwa sam tak donia tiru zarep ikirangu tin kholam pan chuan an let ta kar konga zan ten ri nu chuan ni van lai zo lai velin kot chuan chuang kaya zarep pa chuan uluk takin bolhan cham wanga van lam hoi chuan silai han kap dotin midang chuan an lo ruan vea chuta zong mual zo la le ka sanga tang chuan la le pasal tha te chuan van lam hoin an chengrang an lo kap vea tlangwal ho po phur takin lal tu la chuan an ho hel to mai ni nula ho la chu tui nen an pasal tha te chu ar ke ziak ban tumin mel him sang chuan kot chuala man pana paphok deuh then khat chuan zubel te lo puin kot chualam chun pan trau mai lian kungin bilan hui zau chuan ani churan hnaya bila dam takai lo let le chu kavalom tak em tin zu fang chun tula ar ke zia kan ban molin bila chuan nang le khuanu wangala dam ve chau kanie anti supa kungi chuan oi ente kan thian te pan hi so tin lianzavunga le chingi ding dun lam chun hoya an nui varamai paphok deuh then khat churon thlengin an duai tam chun an tul hloma zathua male bila chu an kai chal to mai chutia hlim taganom lai chuan khochung lama chengrang voi ni ngot mairon aw lea chumi nu chuan se chal burwa arwain an hlim thom chu na rem takani chingi chuan uvung dam takan lo kir le hi keitluka lom hinom karing big lo tia ar ke ziak chun panin uvung engma min lo hon lo ti na em ni tinan tum der vela lianzavunga chuan nia kan hun tonin azir lo ematin ni hei beng pan hi chu karon hon chea an tia ching chun ner sakin khatiang ka du lo takana bilate pan hin kar thu so kala hril chiang don chenia in hril na hun kan la nei lova an ti sar chuan lianzavunga chuan chu zong karin dan sani thilom lo poni love alo ti mia mai chuti lai chuan zare pa chuan vunga lalle mi puiten min ngang le lu tu ka nge khochungi lu tang miang an ti chuan khochung lam pan chuan an pen ta lalmula chuan mi pui lo pung kho min tlangwal rol hola chu sachanin an buai hle maya nula hola chuan akha to kin zufang chun lo tul ve reng boka rol thar hola chuan thing tu lo fomin dailaman pana thok thei deuh chung kwa te chuan lalin tuala thing fak te ron keu bokin mual zol khuwa aran lama tluang em puro chunga chuan hei hian kalo do venge tina se chal lian thazet mai chu ron tho bel ve boka
an hlim na chu zual tak zetani rol ra la hlo tling takaron ho te chuan lalin chung moin ti dang han vor na chi poni lo engemaw chen hnuah chuan an thlenin lama in sil thlan dai turin an thina lianzavunga le chingi chu lalfanu chuan an du tok man tur tuelo chopa chumi hnu chuan an puan ven tu lo petel bokin bila po kungi chuan athayang angina lo duat vea kungi ula chu laltuala chetur tur mai si kungi nu pingo nila artui humin komchar lama chuan aliam boka chu rem changa la in bila chuan kungi chuan mel arala chuti lai chuan anu chuan bila dam takini lo kir le alo mom hle mai tuna chuan pasaltha takini ta I chan chin hi an soidu na samai sia ma se he hi hriala ka du huai sen luata nun hi ho te chan theinia chu chui vong reng don nia tinan zil mal mala kungi chuan kanu akum chira latlem sia engtin nge mon lo soi reng le an tia anu chuan chemi van chong pasal tha huai sen zalira ne nanin ma chona bila hian olsam tagina tukzalan tini anti chuan kungi chuan thin rim zet thianan mela bila rala kai nun lo chan ta la engtin nge ka omang tin soi treu la chu rem si lo bila chuan tunang huna nula ina tomreng hi moi lo ve tiru lalin lami panang antia ma se tlang walru lo pung khomin bila che dan chuan khua lo kha mana a soi tu zare pala chuan a soi ngai nom thiam na samai sia tlangwal te chuan kungi bila kha lal tual theng kan zon don ania anron ti tamaya bila chuan nilove ka u naute mit ka ti kham lu tu gange heti hian kan vai hian ikal tlang zo kangu ati ta ka chuan tlangwalo po chuan an zon lui ta bik lova lim takin lal tual chu an pan ho ta ni ole tun tum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga angai nom thin khop mai